than tlang la si le pasal tha ai niara then som pariat na ai niara chuan tum chinge mu tum chuan thinglam a chhuah san ta a tuk thuan ei hun oma chuan lungmak ngo a thlenga than pari a aule ta ruai mai than pari lung oilo zeta aron chhuah hun ngakin lungmak chung zol jim te a chuan a thule wanga nikina chuan thilrim tui deuh hi a hele ta than pari thin rim ang lek thom hriatin be sei tak chuan a hnung lama ke pen ri chu ngai thla in than par than tlanga tum chinge mutur chuan ka in pei to e nang I in pei to em kan kal ngal mai don em niang en po en lem lo hian alo ti ngala than pari chuan ka kal lo mayang ka kal thei lawang ati tatlat mai ai nira chuan than par kong mi ko mu lo ten eng tin nge mo keima mai chuan ka kal thlen theiang ni ati vin thaka than pari bok chuan ikal kalin kal la ti nia ke zong helai ngo hi ka en ko la ngai tlat mai nang mai in han kal phot mai to ati le maya ai nira chuan ama a an lo soilok vek to dana than parin a thu san le tamai chu alung ni lo ta hle a rang zeta ding chuak luain than par I thu izuk le si angmo vin zeta ati rual chuan than pari ma chon zongin a in herangal vuta ma se than pari bula nula mel thazet a mu rual chuan a thin rim na zong chu vombo ang mai ni in a thin lung sak tak chu tui anga nem nga in thlakin tum ching ati zoi sapa tum ching ipo mitui tling piawa dingin ai nira chu alo mel ngara than pari chu anui vera khaile indi te chuan in en rengkha in du tok don em ni khonge ti tur kanai tlat mai tin a in thiar film santa a than pari kal tur mitui parol teu chu ai nira chuan a mu mai hau lo thung tum chingi chu ai nira tanga bin a tap ta lepa ai nira po chuan nget taka ku in tum ching ron zon che ka tumasin khoya nge I ombo eng tin nge I ron kal thai ai nira chu zo na lirin akhat ani bere tum chingi chu ai nira om cha thatel tol atang dak po phewin ai nira soitur tam lutuk kangai lutuk che kangai tak zet che sin itel lawa nun ka zuam to lawani ti in ai nid le thlep hlepa ai nir po chuan tum ching keipon kangai lutuk che lom than pari nen hian aron zon che kan tuma ka mu thei che hi kalom hle mai tin aku nget sawa chuti lai chuan than pari wathian khar rian heta a tum chingi chuan oi ka thian in sum karna nei lek lawa kan lo ko sak chuni mi han thiam sha maniang chu atita a tum chingi chuan a poilo ve ka thiam lu tuk chewo lom lo ti ve maya lungmak chung zola chuan an thu thapa than pari chuan tum ching thil om dan chu kan riat ve a poilo chuan han soi ngal mai la hria tawa cha kom ta ve thil poi pangte a om em long chumo ati zom zata tum chingi chuan in hriat nge angai zo kani than par ka thian thaber ini a ka thu soi tur hi soi chuwa thiang lo tlukani ti min hriat sak masala ka duani ole thil om dan chu hei hi ni ai niara pa pasal tha ai linga kha awang lain kanu nen hian an lo in kom thin ani ome lalfanu mewina hringmi angai ti an hriat chuan kapi le pu te chu an thin rim kher maya keima min tiang chia khan kanu chu khungbe ani a ti chuan kanu le ai nira pa anin mule to ngai lawani ti chuan kanu chu a in chir em a tlan chu atum lai takin pasal tha ai linga khan la sinula pakhat laka maktak main fa lo nei ti a hrele ta sia
ti chuan ril hreum rengin dam chung hun a hmang ta a tuna hian kanu puina in ka ron tlan chuak ta ani ma se kanun min pui ti hi tu man an hrelawang la sival rual ral bei mi ten min zong mekin ka ring ani atile ta a ai ner chuan la si in ral bei mi in nei rang thliamo alo ti huwa than pari chuan lo chang vatin nei rang thli e hring mi te ang tho hian la si te po hi kanom ve ni ma se keini chu lalin thla chhon dan le kan lal te hi meichhia vek kan ni thunga in kholal te mi pa an ni thin kha keini a chuan meichhia an ni thin ani tin mi pa te hi ral bei mi kan ti maya ram en kol emo engma an nei ve lo ma se ral bei anga i ro chuan an na ani ve thunga pasal tha te po kan nei ve thlapalom alo ti a tum ching chuan lo bel sa in than pari hi meiche jinga ral bei mi ni thei om chun ani alo ti zom zata ai tur chu angoi wanga angai tu amuk mel kher mai chuti ani chuan khoran te in om ve ti na ni mo tia azona chu than pari chuan lo chang varin te reng mai keini than tlang hi kholien ber kan ni a thlan tlang hi kan dot an ni tran tlang la si te hi apathum na ni ve thunga ti in la si khopui in dot dan chu asoi ngal zata ai ner chuan mak ati kher mai ani chuan tum chingi chu ral bei mi te chuan ron muta se engtin nge an tiang atile ta than pari chuan a thalo khopang la si te dan abo sia ta wang le la si khopui ti ming hliauna ani awangin thi thlenga hrem thei ani alo ti le maya ai ner chuan tum chingi chu a en wanga tum ching keima wanga hremna i to thei tur shereng chunga iron kal anga hi apoi ka ti ma se kalom tak zet ani lungai lola thlaphang lek su o tin tum ching chu a nema tum ching i po chuan ai niar i bula chuan engma ka laulo min ron mu in min ti hlum don po ni se i bula chuan engma poi ka ti lo chung zong ai chuan itel lawa nun man ka lau zo ka ni itel lawa nun man ai chuan thi na chu kata na na lo lutuk ti in anui sen sena than pari chu a tho hloya ti hian lo om ta ula ral bei mi te an lo kal le kal lo thli thlai ange karon kir le ma chuan thlamuang takhan lo om phot mai ro tin akal ral riaya ai thura chuan tum ching than pari kha kan ringam mewang mo ati chuak phonga tum ching chu nui sen senin ngam te renge katan anun alan ral rayang ati maya ai nia chuan engtin nge irin em thei ril rudang alo poreng thei sin ti in ama a an lo khosak tun dan te hril ngam si lo hian than pari chu rin tlakin aring lo dewa tum chingi chuan ai niar ril ru hrethiam ni om tak hian ai niar rin ngam ani e engtin emo in lo om ani pon kalaka rin om turin ano pante tachang zirtir le enkol ani a min phatsan ngai lowang dik tak chuan than pari hian adu tak zet seti po ka hrerenga ma se ka mu che khan ka in sum thei ta thlot lowani zana ka mu che kha than parin a soiwang chawa ron mu che kani a ma se khami zan tang khan ka thin lung zong nei tu ini ngalani ke hi diklo zok chu kani a ka du em wang che in ma ni ma ka sirta ani hi ati chuai raya ai nia chuan ku anain tum ching engma hi diklo a om lowe kan hun ton le kalmek te hi adik lo tia in chhir emo tlan chiat san emo ai chuan kan hun man mek hi a tha zonga man itum zok te ang tite ni sa e mai buk chete tal i khorang miang ti in
a chem pui phorin lungmak bula thing tuai le mau chu asat ngal sok soka reilo te a an pathum om theina tok vel tur buk chu a zo tamaya than pari lo le thun chu an ngak tawang wanga khuwa thim nu po chuan than pari mel reng mu tur ala om tlat lo mai ai nia chu angai thata lo kher maya zon mai te chu adu uta ma se tum chingi chuan lo dangin ngai tu reng su a tha em ang kalo kir ma chu thlamuang takin lo om phot mai ro ati kha ti in ama po chu a thlamuang hle renga ai nia ra po chuan chutia tum chingin arin mawang chuan ngai thatak chuan a om ve ta a phul mun kholal sang chema pasal tha tumangale wal upate tlangwal te chuan phul mun nan thlen chuan lal nena chuan an vui mu hialian kher mai thinglam pasal tha te chuan an holam an hnunglam atang zuya beya puin an pasal tha ai niar po a in buan pui man lo thu tunga ma chuan thiam takian a soi zuwa lal sang chema chuan thinglam chuan an pasal tha ai niar chu i phoyan hlau hle animo chutianga ka pasal tha buan chak te chunga an lo chet aya salam an choi nge anga yang salam an choi du lo ani chuan mit aya mit ha aya ha kan ti tur ani ang sal tha dar awle upa pani palain kal ro se tin tlangwal som thumin zui bok ro se ti in thu to pasoi ngal tarum mai lal sang chema thu angin pasal tha dar aw ti chu thinglam panin an kal ngal tanal nala ni ni zet an kal nu chuan thinglam kholung do an thlenga thinglam lal rang suana in panding ngalin lal ina lu po dil masalo chuan an lut tlang ngal roka lal rang chuana le pasal tha ai thura te lo omin ai niar chungchang soin an lo ti mol mola chutia khwal melan muta thut chu an be sei lo lam tak ni in an hoi phok ra mai renga pasal tha dar aw chuan lal rang chuan phul mun kholal sang chema thu kenga local kani kan lal sang chema chuan ka pasal tha lu sei tlang dunga buan sak ming thang ber nunglama tang vea i pasal tha ten an lo bei awangin salama sial i soi ngei turani i soi du lawani chuan ha aya ha mit aya mit kan ti ang ati ati ngal thora rang chuan chuan chuti animo enga po ni se thut mun remin kan zu pui tuitling hi handot ve phot ula thate te in kan soi hoi uzelang chu ti dam duain zu pui chu a han suwa dar awa chuan rang chuan zu pui suwa sak chu lo beng sokin thinglam lal doi ata om ka du lowe kan phul pui lal sang chema zu pui thlum hluane lal dang nam chum zu pui do thayan ka moi ne mo rang chuan sial kai tur chu khonge om ati changkhol mai rang chuan po athin rim kher maya dar awa ma chuan chuan ading hal vuta nang ni duwa salam ka choina chan tur ka khelove phul mun pasal tha te nunglama tang kan bai hek lowa ka pasal tha ramkal holam an lo buana an ne lo zok ani khamo atilet ve chera dar awa chuan chu salam choi itum lawamo antifiak thaka rang chuan chuan katum therte love in lal sang chema ne na chuan angam ngam kangama adu du ka du thinglam lal rang chuan na ti han ti molang che ati ve ta phiar mai le chu tiang a rang chuan alo hlo chu dar awa chuan aring lawani ange makti zet hian rang chuan chu a enka hawa sang chema upa pakhat chuan chu ti fakawa ipong porzok chu le kan basal thate in bei nu mana i tong chal tlai boka i kam chuak chuan lukhong anei nge yang alo ti ve chera dar aw po chuan a ko nam vai thuagin sang chuan kan lal sang cheman thu mi sa awang chowin
nang le I pasal thalu hi kalari lawang ale peka chuan himdamin in chuak lo topang le ti in rap chung chu asa thlatorum ruma chuta zet chuan ai thura a in sum zo ta bik lo pasal tha dar awa mai sira ta din sil zokin tuna hian idu chu tiro le ingam ngam kangam idu du kadu e ati changkhol mai dar awa chuan ai thura chu eng soi set set lo hian asat ngal thora ma se khual kai pasal tha in thla da angai lo ai thura chuan dar awa ban chu man chatin a nar ko na tak a chalin a han to ngal soka dar awa nar chu a thi ngal zoi zoya amit tui parual kongin ai thura chu a bo chil ve ngal roka tlangwal te po ron che ve ngalin ai thura chu beiron ngekhi antuma rang chual chuan rap chima thingfak pot tok zokin tlangwal ron nai ber chu alo hem thlunga topa midang ron nai te po chu hem tumin atin uai uaya ron nei ngam an ombik talawa ai thura le dar awa ero lal in chuat ropui num lupa chuan anin le thal thiel mai le rang chuna chuan apui vai chuan valro te chuan an ron bo ron huk don si a ai thura chu pui thei lovin valro lo nai tur te chu aveng tangota ma se chu ti chung po chuan ron bo tumin an tin zuwa upa pakhat chuan beiro u alo ti ve chen boka dar awan ai thura ale thar le chi chu nuai lama tang dar awa ban chu nget zeta chelin atnung lama anem chawa akut le lam la in ahan pot tawaka dar awa chu aban le gawang chuan ai thura chunga chuan a in le thoka ai thura chuan angonga alo ku ngal chat boka a thei topa ai thuran arek chia mai chu dar awa chu a ang chuap chuapa ameng pual la tan tareng mai upa pakhat chuan tlangwal te u a hun lai takani e bo ang o ti in rang chuna chu an bo ta huka rang chuna chuan a thei angin lo bai let ve ma se an tam ne shima ti gaina a om ta thlot lo ani rang chuna po chu chuat lai a chuan a thal hola ai thura po chan thazok ni to ma se phul mun wal rol ten an han chil ron chia mai chu thilawa ruang ani ta hot mai chu ti lai chuan lal in kong ka pui a in the hong thuaya pasal tha ai ranga ron zuang lutin kap za male chal thianga ten an ron zui lut ngal zat boka chuat laia lal rang chuan ale pasal tha ai thura te tlureng an mu chuan an thin rim kher mai ai ranga chuan tu tenge inni lal in chung em po za lawa che tho du mi suak sul ho ti phiarin chuat laia rang chuan ale ai thura te mureng chu apan ngala dar awa chuan a chem hriam zeta lo sat ngalin ai ranga chu a person man lawa tlangwal ten ron be ron ngalin ai ranga chuan a chem ne na lo in vengin a tal boi kher mai chal thiangan pui ngalin kap za ma ero a chem sei zum hriam zet pani phoi dok zokin phul mun wal rol te chu aron sam ve ta thunga phul mun wal rol te chu an rak thota lal in ro pui chuata chuan phul mun wal som ni tha zet te chu an thal ta phung mai dar awa chu ai rangale chal thianga te chuan chel betin an nung khir mol mola chutia lal in chunga an rik rum ta ka chuan khomi te chu an ron pung khom tupa tlangwal te po lal tuala chuan tlan khomin wal upa lian thanga chu lal ina chuan alu du ka thilom zia han muwa a riat sian meu chuan a thin rim kher mai pasal tha dar awa nung kira an hruai chhuah tur oma chuan a han tlo ngeng maya lal tuala chuan a thlok thanoka wal upa lian thanga vek chuan tlangwal te u he phul mun pasal tha in ti hian kan lal rang chuan ale pasal tha ai thurate lal in chunga lu khungin
tlangwal som ni rualin lal in sunga nge an beiron ani chu ti in dar awa thing thi chu atlo le ngal zota wal rual thing rim te chuan an ron chiu ron ngal huk boka pasal thaten thel ngal vatin tlangwal te la ka tang an lak ran meu chuan mu tla ko loi om to lovin azoi nuwa nga kap zama chuan amar phu dekin athiam ang tokin ahan ena ala thilo lowe en kol turin bolpu an ko ngala pon doa upa pani ding te chu walro te chuan chil ron le an sa kher mai lal rang chuna chu nar thi buile samthur bumin pona chuan alo chuaka thinglam walro te thinglam khuale tuite u voina kan thil ton chuan mi bar khai le mai phul mun lal thukeng tu te hian kalal in chunga nge miron lu hungin pasal tha ai turanen kut miron thla kani a khuale tuite u engtin nge kan san le don le ahan di chia chu phul mun upa te pani chu lungin anon vom ta sup mai ang chuan chuan ban pharin ahan vin thaka du tok ro khai heng upa te hi chu kan zu an ngai ani kan tir hole anga an lal ne na thu thlen turin eng thu nge kan hon tirang le tun tuma chuan ka khuale tuite thutluk na angin kan kalang atile ta a thinglam mi pui lal tuala pung khom te chuan an lal an ngei nat em alal in chunga nge lu chila an in nga na le an rin pui pasal tha ai thurate tha tuma bai an ni chu an tur na ngang mai an ngam kan ngame an ti ta cheu mai lal rang chuan chuan ole a tha e maro chu leideu nei khuwa kan ni le don ta ti na ani a kan in ruam man fel viau angai don ani atile dapa thinglam mi pui thin rim te chuan poi an lo ti lo na sakher mai phul mun upa te pani chu ho tirin thinglam khuwa te chuan salam choina chan tur kan nei lova phul mun palai ten lal in chung nge ya lal le upa ti lum tuma kut an thla ka wangin salama sial pani in choi tur ani ang salam in choi du lo ani chuan ha aya ha mit aya mit ani ang ti in thuan ken le tir ve tangata phul mun lal sang cheman thinglam kho thu a rial chuan a thin rim kher mai tlang au pa tirin a khot langwal zong a ko khom tir ngala tlangwal te an kim nu chuan tlangwal te u ka upa te le kan pasal tha te thinglama palai kal te chu thinglam ho chuan kut an lo thlangin an ron tlan che ho a tlangwal som ni lai kan in chan bokani kan u naw te lu milak saka lal thukeng tu te meu lo bei du khochak fa nai poi ho khuwa khi kan chimi thak tur ani ang ahan ti chia chu phul mun wal ro te chu an ho ta dura sang chema vek chuan khuale tuite u kan theina kan chakna hi kan u naw te tan kan khotan i mangral ang u o pasal tha tungamale pasal tha lai bong ate khan ral kai thei tlangwal engza nge kan nei han siar ula abo bang om lovin kan thok suak tur ani ang ahan tile talung lunga pasal tha ten anin siar zo chuan mipa ral kai thei chiang po mi za thum lai an lo oma atuk jing wa ruala khuwa chu san man turin lal sang chema chuan thu a chuata cheu mai le ai niarale tum singi po than pari ngakin buk chunga chuan in ngeng rialin an thuduna tum singi chuan ai niar kapa chempek che kha i hon tak lo awang khan kapa lung a oi lo hle asin hon reng tur che lom ti in pangchang zatian ai niar dara chuan a bei hle a ai niar chuan nang ka mu thei to lo na tur che a ngei dam midil lok na chemani a kha chem ai khan katan hian i hlu e matin ni alo ti maya tum chingi chuan kavalom tak em ai niar engkim chan don ma ila
nang ka tung che hi kalom kim thawani piang non le don po ni ila ang tung lo chia eng kim nei thaya ai chuan nang ne na dun thaya eng kim chan ka huam zo ka sin atile ta nap mai ai niara chu angoi wanga chu ti khopa tum chingin alo du ani ti a hria chuan alom kher mai tum ching kei deuh hi sin lom ni nang ang nula mel tha ka tong che hi eng nen ma a thleng ka phal lawang ka thok trek chung chuan i bula turin thei to ka chu a zelang alo ti ve boka lung chim taka in ko in ai niara chuan tum chingi mui sen vam hiam chu dimte a fopin chu buk zimte a chuan anzal dun tariai riaya atu khuwa alo var chuan tum chingi chuan a puan chu a thin bi mol mola ai niara pon a puan veng tha a tum chingi sam thur pheng chu chul mam sakin tum ching zing tho phana email thazet le ngai no be na muthaya ka hi ka valom tak em tin tum chingi chu a thlek ngoya tum chingi chuan ai niara bianga akut ni a domin ka ai niar i hlata ka du to lo eng tik lai pon ka bula reng ro o ti napin ai niar chu a fo ve to vonga chuti lai chuan bu kongka a thanpari othian khar ri hi an hreta a thanpari chu bu kongka chuan alo ding renga ba deuh ne hian a khatia in kha karing chi alowa koron lut lak lo box sia atinia ya tum chingi chu alai kher mai ai niara chuan apoi hlei nem an sin hriat inayem tin azot ngal zata thanpari chuan nei te reng mai ma se ka soi main thu thin thong hreturin in ril ro siam fel ma sa ula ati te a tum chingi chuan oi thiani han soi vat mai te thu thin thong te zong kan hriat ngai lo ani top lo chu lo ti sok soka thanpari chuan puk atanga itlan chuwa thei dana khan inu puina tlan chuak ini ti an thre chuak to a inu chu an mu ma che shrem tura ti ani tin thlan tlang la silal fapa kholianan nupuya nei che tumin palai ron tir ani ome ipa chuan nei tir nge che atuma ai niaranen in chanchin zong hril tlang vekin ai niara an mu huna ti lum tur le tum chingi an mu huna thlan tlang lal fapa kholiana nupuyatan hon turin than tlang ral bai mi tele thlan tlang ral bai mi ten an zon ron to don chewani atita a tum chingi chu amit tuya luang zoya kanu keima wangin shemi turmo ka thiam lo ani ngai dam molang che ati vonga ai niara po ain humru na sakher mai thanpar la si te hi eng ang chi ange anne an la ka tang hian kan biri reng thayangem atita a thanpari chuan biruk na mun tur chu te reng mai ma se khoilaya tak nge ka hrelawani la si te kal thailo na ani a chu muna chuan la si te rengin thil ti theina eng ma an nei lawang hringmi te ang tho an ni to don ani chu mun chu la si suak i soi ho na kha ani a si suak ho chawin thil ti theina an nei awangin la si te tan kal him lo ema la si te reng kan kal ngai lo ani atita a ai ner chuan a that lo chu muna nge chuan kan kalang alo ti a tum chingi chuan ai niar chu khoya nge a isia emne chu thu lawa hria po ni ila chu muna chuan hringmi angpon min ron zong du thawang tin kalkonga te hlei lo don nia alo ti ve boka ai niar chuan in soi mun chu ngalbual kan laya kan khoram si ruam ngo ani chuta chuan ka u naw nu le pasal tha kap thio po an omani min pui hre ho lawang atita a tikhan than tlang la si le
pasal tha ai niara then som pariat na kan lo chiar zo le ta tin story kan chiar dan style hi a ranin ka han chiar china heng ka han chiar ran atang hian tha in ti zong kha min lo than sak turin ngai thatu te ka ngen cheu ani a thaber tur po hi ka hrelowa in ngai thlak du dan tur bera chiar kha ka du dan ani a amaro chu han chiar dan tur ber po ka hre chuang lawa tha in ti dan kha min han hril zel turin ka ngen cheu ani